Ngay ni khat sang ni le som pasari kum ani a rasirama kho pakhat sever wings mana chuan mi che pakhat chu a chen na flat ngaya chuan zangaina tel hau lova rong taka soisak ani a thaba le mong ang taka inveng chungin a thei ang chuan a beilet ve a chumi hnu chuan vani thlak takin a fapa kum som pangalak opa school bang chu aron ho hlau mai chu Naupang Huaisen tak chuan zangaina tel hau lova anu lo si samek tu chu hlau hau lovin a beileta atum chu hlotlingin anu chu a chan him thayangim le ngenia amanun na ngei po chuan atur ve don jok hekhesin hun lai ka chuan rasiaram pum afan choka mitam takin mituinen chu Naupang khongai thlak tak chan chin chu anin hril punga rasiaram sarkar lai puibing hial po athleng ani chuti taka mi te khongai le lainat ron Mitrel rutin ngoi tu te chu tu te nge an ni a engthil nge an chunga chuan thleng chi le sever wings khuwa chu rasiaram mar thlang lama om khu pakhat ni in chu khuwa chuan apartment building tam tak a oma chung apartment building te chu hlom hrang hranga om ni in hlom khat chu communal apartment pakhat ti soi ani thina chung apartment a chuan mi tam tak an cheng thin ani kumsumli pathumo upa Natalia Krapivina po chuan chulai apartment pakhat chu lo ve in afapa mi pano pang kumsom pangami nen chu a khosa an ni a an mani to ka anin hmanga idunin an hlim ve hle thin chuti hlim taka an nu fa a hunte an man ve mek lai chuan an community a chuan mi thar aron lut ve tlat mai chupa chu tu dang ni lovin Roman pronin ania attempt to murder case awanga thim lo chantir to kumsom pali lai jela atan nuwa sarkarin aron chu zalen tak chu ani Natalia de thon oma Roman pronin aron insun lo ve nu tang chuan Natalia chu ral muangin awm thei ta ulova Roman chu an nu fa le thanom dang te tan po chuan a hlom thei ni in a ria anun dan le khosak phungte tun malama alo khosak to dan le khesa lo nei to wang te chuan voitam Natalia chuan thunei tu te chu panin an community atang chuan ronin chu la chuk turin angen thina mase thunei tu te chuan thutlinga an ngai sak lo nge chiatna thlen ma jong ka chuan Roman chuan apartment lo lai chu a chu san reng lo ani meni khat sang ni la som pasari ni chu alo her chuka chumini chu Natalia te nu fa tan chok ni lo chulai communal apartment pumpui mai lungai na le mitui tlak na ni chu athleng ta Natalia fapa Vanya Krapivin kumsom panga chawa opa school bang chuan thatho fe in an in chu alo pan home ka ama chuan enge ton don a hrelowa ngai thatlo na le rilnom lo na po anei ran lo in lama lo nga reng thin tu anu mutur chuan thatho takin in lam chu alo pan me ka ni an apartment building a thlen chuan thom dang lam engma a hreran lowa in lam chu apan zelin anin kongkhar thataka lawin khar chu dimte chu na hongta a chuta thil mu zet chun a bar khain arab thlak ati kher mai thisen bol hu zuya anu chuata ni kho hrelowa lolet reng mai chu mu in abula chu nan thenom pa Roman pronin ngei chu alo dinga anu chu pongsul tumin alo song boltan mek alo ni Vanya chuan thil dang angai to man lo aipti alai chu paitlangalin abula dumbbell kese thumarit chu aban ngala rangtaka Roman chu panin dumbbell chuan a hem ta chor mai mase Roman chuan lo manin aloin dang mana ani mi pano pang kumsom panga milek bai atan chuan a u deuh ani Roman chuan dumbbell chu chu sakin Vanya luwa tak chuan dimna tel hau lo chuan a chut sak ta bur mai annu fa chuan chota chuan ni khosalovin an let dun tareng mai le an thingei ni ngain an ruang te da bo tur chuan Roman chuan a thian pa chu apun tangota mase thian pa chuan police ne na report ta zokin police te chuan Roman chu an manta ani hela hi kan sebel lokanga report thin khata tarlandana chuan an thom lo ria an thenom ten police ne na an report ni asoi a oma helai takhi chu khoizo nge dik ka hai chuk thai mai lova
ngai thatu te riat thiam na kalo di lok ani police chu Natalia tunu fa chu ambulance a chuan hlang rutin man mo takin damdo in lama chuan an tlan puya doctor ten an lo mu chuan rap thlak an ti kher mai Natalia taksa chuan mun som ni pasari laya chimte vi na nu ma an mu chuka Vanya po aluru khi in athuak alo chena sa hle ma semak tak main atuma ma chu boral lovin doctor te chuan theitop chu in an inkol zela Natalia chu hun engemaw chen enkol ani nuwa damdo in chu achua san theita a ma se thil to na wang chuan arilulama harsatna na satak atok chunzuma Vanya ero thlakualai mai ni khoshalavin a om ta thung ani he thil tlenga hian roman chuan thiam lo na anei lo thule annu fa boina ani thu soin atang na sa hle a ma se thunei tu de chuan alaka chuan thuthluk na chu siam thovin ven himna khir tak hnuaya kumsom pali tang tura achung thurel anita ani Vanya an dam chuk tura abeina le tor chelna hi ani mi te mitui ko chuka aril rutina tu chu atlok chen khat pai sakne in aluru malam chu achiat veka wangin titanium plate vo sak ani a dam khachuk tur chuan hunrei tak enkol amamo bok chuting enkol na senso tur ero chu khoi tangma antan chun ting e na om lo thung achan chin chu mi ta chuan an lo riat chuan an khongai tak zeta Rasirama TV presenter lar tak pakhat Andrew Malkov chuan ama so kaltang chuan Vanya enkol na tur sum chu a khonsak ta hialani heti lai zung zung hian Vanya hian engma a relova a mubok lo ni in doctor te chuan an soya ma se theitop chu ero an thul chuang lo hunalo liama bai an to atanga kum khatlai aliam hnu chuan Vanya mason na po chu alo lang chanta amit chulo mengin ama enkol tu nurse te po chu aron shave theita a eitu nem de te po chu a eitan ve theita bok ama enkol tu nurse le doctor te po chu loma wangin an mitu yetla ve hialani adin munten ziom lam apan chawzel nia an triat nu chuan enkol na thazok dong turin Archangel Regional Children Hospital lama chuan da anita a chulai hmuna chuan hun engemaw chen enkol ani nuwa St. Petersburg lama thon ni la in chumi hnuwa Moscow Research Institute a chuan zaiturati ani le ta ani Research Institute a zai ani ma hian Vanya hi Martha and Mary Convent a dani in ani chuan theitopin an lo enkola an tumber chu hlim takasiama pathian thune na lo enkol chu ani a ahun ton rap thlak takawanga mangchiale trauma rap thlak tak ani tur riat pui chung chuan chung zong zong laka a film theinan chuan theitop an chu pui ani chuti lai chu Natalia ve thung chuan mitui nen a hring nun a mang chun zoma anun dan chuan mi hring nun dan pa ngai po a phato me om love ahun ton chuan lungai na nuklutin ama thole turin chakna anei to lova zuboya tangin afapa torna zong zonga chuan ama ain dema afapa angai to apiang chuan riluna le mani in thiam lo nein akata Vanya damdo ina enkol ani chung zong po chuan voi ni chi atlo nge nge chung wang chuan mi puite atang chuan Natalia demna le suicel na chu atam hle maya TV ma in lantir ani te hialani Natalia chuan thutam a soi theilo mi tuita zoi zoin afa pator na chu ama awang ni in na soya afa patran pu tur chuan mi puite chu angen mol bok thil thlendan kim chang engma a riat tolo thu soin ama thiam lo vek ani thu chu trap chungin a soi or hle Natalia din mun dik tak hi kan thalo na a ama po chu enkol ngai tak ni in alang afa pator na awanga ain thiam lo luat tuk na le trauma na satak anei na chuan kong diklo azo tir ni mai na lang Vanya po chuan ziom lam apan chawzel nia an ngai lai chuan sang hi sompariat October thla alo thlenga Vanya chu ai CEO a dalu ngai kopin adin mun chu an hiam le ta thut mai ani telin adin mun chu niam lam apan ta zela doctor te po chun thei top chu ma se omji a om thei talo relote a Vanya chu aliam to don ti chu an thiam ta lungai takin an ton tur chu an ngak ta top mai le
niatla a khua lo var le a December thla chu lo her chuakin Vanya kumsom paruk tlina tur ni tak December nili chu alo thlengta chumini chun doctor tole nurse te chun mitui ta chungin Vanya chu an hual thapa atharawina taksa zoya achu san lai chu mitui fiza uzo chung chuan Nghawrnghin an thlira Igor Kamisero, chairman of the investigation committee senior assistant atir phatatanga Vanya ta na omring thin chuan damdoina amutna khumnga ya chuan Vanya chu baptisma chantirin chumin huloka chuan Vanya tharau chuan thlamung takina taksa chu achu santa ani Vanya chanchin hin Russia sarkar beng hial po athenga athilti Huaisen thlak taka wang chuan mi Huaisen choi moina order of courage le valor of courage te hlan anita hialani Vanya boral taka chuan Roman pronin case po chu khonthat le ni in tul tha tu boya wanga damchung tang tora achung thurel anita bok ani ole khati jeng kha tun tuma kan ti chu the te chu lo ni le ta sela thli tu te ngai thla tu te in zawain in chu alom thu ka soye